INEFFABLE bung sarina Ziaktu Samari ka ngai chan ring lai chuan nungi chu run tong chhuaka mihring te hin swal shim shim ka ti swal om po ka shilo khwar ina te chuan atam zawk hi an mu thlu thupa engtin ma an soi sel po ka shilo secondary lo te chawanya ka mit ka chin ni mu mang chu soi lo thil tle ser ser po ka mu man lo ti in isa ka chu ena ka she thiam ve der lo isa ka chu lo nui tut tuta nungi chuan soi zum le in ka hnunga thu ti khan so chiaran run sem khan mutlu ho hian e pu an phu em moni ka shat tur kher khan an run tia ka chiang sak ringu ta lom mi re lan chak shim shim ani kha thing e mai nang po khan i be seu seu renga min ngai phani kha ti in isaka mu hle hle lai chu awa an khum le ta sha ma an tu soi om ja chu kalaman lo na sa soi chiang te kalau ti chuan a in siam rem le ri a enge mo soi don hian a che sek zela kalau ngai theilo he tiang hi khatia min soi chan dewa tong ka man han nei kha ka du lawa fiam thu dewin in make up be be nen nui chungin ka ti mai maya ka fiam thu ti an she thiam lawa nyang min tong she palom mi te la khan min mel ang shruk shruka nuam ka ti bik hlei nem ka zaklu tuka so char kan e zo ve le pon lama kan thu chuak dai alom alo ti a han nui na chi po ni in ka shelo nang bo chu tia ti let kheranga ya mi ngoi ve mai mai ta che ka lo ti a apo manyang chu a bo ve ngat ngat mai chung kam ka thiam lo si ka chung bon bon zel buk sia mi poi hi chu ka soi na sa thei ngo tang ka ril ru alo lang ma sa pia ngai to ma salawin ka soi chuak phong phong zel buk si ke in hote ka ngai hi an ngai ho ve buk si lo eng po ni se ka chung kam thiam lo em wanga ni hi ka ti top to a ti le du a soi dik ka ti khop mai kan ti te tui deuh nge dar nga ri dera isa ka chu thu thleng alo nar ring to na sa pon sin tir la tlem chu va mu ve ang ti in pindana ka lu sana isa ka en ngoi ngoi chu ka aw le ri he pa hi chu mel that chiang alum swal viawi ti lo chuan a star nu ne na an chan chen la chu a soi to box si lo nanga shil le to che em alo ti a lu thing pa in ama a soi ba ka soi le to mya lo ka lo ti ve vat tho chan ni chu angai te in na thok turin ka chhuaka ka kal ma buka ka thlen chuan dor pu alo le in hong lo mercy chu ka phone a alo kal mek thu soi wang chuan ka lo nga ka chutia ka lo din rang lai chuan thanu ka hnung lama changa ron ti tu anum wang chuan ka hoile ta a mel chu ka mu nu ang ka ti em wang chuan ka ngai to deu wang wanga hi sang zwa la dor kha ni em ti in min nui sen sena ka she chuak chia restaurant nei tu nu kha ke en ring wang chuan a zo na ngai chu min zot non le a ka lo buwat in mu to na kan nei ti ro o ka dora in lo chol to kha ti in ka kut chu ron wan kal chu ta a om dan chuan min ti shil hai khop mai nia ti in amoya chuan ka nui ve a han byak vak kha ka pe lo ani ka ngoi reng wang chunge ama chu ron tong le in sang zwa la hi ron kal harangem ati chuan ka shat lo thu in ka changa sang zwa la ati sek chu ka lo ngai thei lo chu tiang khoba mi pa ming han lam ngun a zak lo ka ti don dona ma se ke ya lo hwa chi po vani su a bial nu anya a du to kin a bial pa ming te chu alam thei lom le ke hi ka dik thei lo reng reng mercy po chu alo thleng vata dora kan lu rol chuan chu nu chuan mercy bula mai kala lo thlen hun tur chu zot ve zata ka lo meng kwal ra ringot alo thlen har to lo tur thu mercy in a soi nu chuan ka lo din na lam chu ron hoi le a chanu mel sha dang ka nei silawa alo thlen ma chu min lo nga pui ti a ron tingota zam lo ka ti mai sia chu ke ni po mel sha tha kan ni top si lo dikta ka soi chuan tu ni kan voi ni in mu na chawanya chutia min bevel chu azak lo ti bakin ka soi thiam lo ka nyal nu po chuan min dil ngong ngonga a nyal tu lo ni po chu nuam du lo takani a to pa chuan kan in thut pui ta rama a chong deuh renga a thu soi tamber po a bial pa chung chang ani a fak lo le an in kara soya an in ngai zon tran tir dan te chu ka zot ni mya si lo hian min shila mak deuh mayin ka thik ve tlat adwat zia a soi le lek phei chuan kanui thei to lo ka du ti chu ka phalo ma se hetia kabula a chan chin ha hi pin a suya chuta
ama in soitil vezil boxi ngai thak nuam tak chu ni lo lum kan ngak rei boka a topa chuan kan mi nga chu aron lut ta rama chu nu po chuan a pan ngal vat an in biak vel dan chu hmu nuam ka ti lo wang chuan kana thona lam chu ka pan san ta da ya na veng veng hi om to tlata mai kala la ka chang hian ka in lak san deuh chu angai ani na ka tho mul mul lai chuan ka phone run ri a ka lak lo em wang chuan ka ngai ven pan lo chon lo a rik tak se ka wang chuan ka ena shat zwala nu lo ni min biak chan tur ka ngai to a fa pa wang ba ka ni ka ring lo amau ka ni lai zong zong in kan that le that lo min zo tur tak nyal pu khan min be ngai lo ani kha tuna taka min ron bia chu lak lo mai ka tuma aron tinon sek boxi a kala ta sham atong masa zo ka ron changa atong kampo nem takani amani ka ring lo rum rum don lom le mante he aizol ka lo kala min bazar pui manangem aizol chin chang hi ka shelo si a aron ti nem do ya makati em wang chuan ka phone chu ka mel deuh tlok tlok mai ama ang lo taka aron chong wang chuan apyang thar ta emo ka ti hiala ni ka chan lok lo wang chuan aron chong zoma in chan chin te kan lo sha a zia lo kan ti tak tak ani mai chana in muila thil kan sui dun don nia aron di le ta ka chuan kana thona ka oma ka wa man lo ve ka ti ta shama phur o zet chuan nak tu khian hole mai ka tum box sia ron tum sham te a aron ti le ta ka chuan ka tum tur thu soin phone chu ka da a mai ka la ka mu le ngei chu ngai mel sana chu ka ena dar som pakhat ri ve don chi ani mai ka la office lam chu ka pana khanu kha alo la om ka hlau tak zet a chan po ka she chuang lo kong khar chu ka kek dat ta ta min chang tun om lo ka kek non le a ve chi o hian lo lu ro aron ti a khanu o ngei kha ni muang chang chuan kong khar chu ka honga an ma ni ka mu chuan in nai zet hian an lo thu a min en reng buk min en reng wang chuan nuam ka ti lo dewa ka o chu thian khar kharin vo in hi chol kala theyang em zoi te chuan ka ti a mit meng chu ka she thiam lo arum rot maya mel reng po nuam lo achan ati puka abula thunu po chuan min en uluk khop mai mi poimo deuh hmu tur ka neya tunge mi mal thil ka ti le chuan a thori shok mai abula thunu chuan kei chu lom lo mel fe hian min lo en boka nuam lo du takani mai kala atong le don chuan chu nu chuan lo tong khala sangzwa mi mal thira te chuan kalti ru abial pa mu don po ni mai thesin nem doi hian lo ti a an mu lo lama chuan kanir na sangang mai vakal ro chanu chunu bak chuan a ron tili a mai kala po chu tonga tum to lo nyang an ma do ka na no chu lek kangi na ina a phalani ringin ke po ka chuak ngalwat ka chwa ral chuan nu ma mi chu ka kola a lo chang rang khop mai mc ko ta min lo khak ta che ka ti chuan a lo o rang khopa a omna a shat ka rin lo nen min zu atum lo wang chuan a sha ni miang ka ti mai phur vak lo chuan ka chua ka shati la chuan ka let le ringin thil le tur chu min cha a ka let le man po ka ring lo kan dor omna le mc hi a in thlat lutuk lawa ke in ka kalmaya a kot ka thlen chuan an lo zi hwai hwaya in mu chu har takani ka phone phorin ka kola a lo chang wat khongei om ka ti muka anung lama thu a sui chuan ka kalwata a omna mun ka thlen chuan ka meng phok viawin ka ring lalsha zwala nen chuan an lo thu du na min mu man lo se chu let le mai ti anya ka du ni an ni nu fa bula boruak hi bringot po she takte in ka she sha zwala nu chuan min mu nyanga bana ron waya ka nui lui pe lo abula lo ding chu rum deuh hian ka mela engra man na tak siam tu nang mo an bul ka thlen chuan nu ma mi ka pasala nu chuan ka that le that lo chu intifel tak hian min lo zota an dan chu lem ka ti em wangin ka nui pe thlot lo boya hian engma she box si lowa ipa phe khok tur thadeu mai le ka du si a ti ina in soi thiam ngal zut zuta ka ti khuta anui te chu alem ngoi ngoi ani chuan khonge kan le yang alo ti le a an nei mel boka ti in mc chu ka ko hmu a phur mel veu mai shat zwala ero asira alo ding ngoi renga anu thu wanga lo kala ni ka renga
karin swal karing lo buk ani hi chu anu ti dan hian a oma anu pui fanau ti ai ma chuan anu ngai pui mo zoka nu te chu ngai pui mo lo tur ka ti na po ani lo anun dan hi chu a over ma ani MC a chuan lu puin phei khok dor chu ka ko mu a phur mel veu mai dor pakhata kan luta adu dan te chu soi ngal zunga dor ngak tu te po chuan andu ang chuan lo ko mu ve boka nuama ti mel lu tuk chu ka lo muning zok mante i du thlang vela min run en ba chuan ati a ka lo nyal vat engma ka lei sangai si lo chewa heital chu pom ro ti in phei khok pakhat chu ron lek ka nga ka du lo thu ka soi nu po chuan min me bel rama bun chin te ati le zel box si midang ma lowin nyal kha amoi box si lo bun chin tum chuan ka phei khok chu ka phela dor ngak te po chuan thutna tur min lo ko mu vat ka bun tur chu nu ma min boya bun tir ta che aron ti tlat peka kaming phok veu mai sha zwala po chu aron kun nyama min bun tir te chuan ka tang chunga keima hian soi thiam thei lo thin rim na oma lel sha zwalan min haya piang hian anasa zwal sau thin buk oi inen me top dor ngak nula thinan lo ti chuan nu pa lo man ni nu ma mi chuan aron ti vata a chet dan chu ka ti thei thak lo chutia kan lo om lai chuan thanu in lo om ve ni mo lu na kong khar lama tanga ron ti tu chu ka en vata khanu le mai kala khan lo dinga makti mel deuh hian nula khan min lo en buka mai kala mit ming mul chu min ron mu dan la chu keima hian nuam ti lo na mak deuh hi oma ka ding ngal vat buk tinge mante sha zwala nu in lo ti a engma soi lo chuan ka phei khok pa ngai chu ka bun sok soka sangzwal su tyang su anya ka ti mei chhe o no zetin ti te chu ka sha a sha zwala le anu min byak na po chu chang to lo chuan man mo deuin ka chhuaka tuna hian karil ru ana zeb mi alowin karil ru na ni sha zwala ti ai ma chuan mai kala te pahni ka mu wanga na kha ka ni a ka du lo dan hlirin ka oma atopa keima bok ta na a khwanu hi ka tan chuan anun rong ma ani man mo deuh chuan ka pian hlok ka mi thla a mai kala le khanu in kai lai ringot kha ron langa ka lu chu ka thing nok mai kung kan tu ma ka din lai chuan ka hnung lama tang ka kut ron wan tu hi oma chuti rualin kong sir lama min kai ngal dot buk hey ti in min kai tu chu ka ena ka rin lo dewani mai kala chu pen muka ka kut chu awan reng buk makka ti em wang chuan engma soilowin a hnunga ka zui ve dora akal chak em wang chuan ka tlan ti a motor da na ni om tak kan thlen chuan kong khara honga engma soilowin min no lut ngal pop mai enge sha ta ka ti te chu shelo ang mak hian o ma a om dan chuan min chhong lu tuk tlat driver seat a ron thu in atlan chuak ngala atum puka malam chu amel ngur boka biak po hupur om takani atlan zela min kalpui na chu ka she hau lo khonge min kalpui tum dingro ka ti chuan shelo ang pakena oma motor chu akhal chak sau buk idin lo chuan ka zuang thladona nya ti in akong kharvon na chu ka wana min ron mil zok ti lo chu a om ngai chuan a om le a kong khar chu hon ka tum ngota a lo in lok chu ni in dingro ka ti chu ka o tang po chuan ka lom lo zia shat ka ring min ngai sak map lo chuan a motor khal lai ngut chu ngai to a ti ngai na po ka shelo ngoi ring khan thuro thin rim in sum tak chuan a ti a atong kam chua ka hlo om em wang chuan ka hmoi chu ka chip mak a motor khal chu ka mit le zeu thin steering a hum nge zia chu ka mit nge in ka hmu a ameng room box si tuna om dan chu hlo om takani atlan zela khatlelama atana ni ti ka sha chuan kan kalna tur chu rin dan po ka nei thiam lo kan tlan zela thingkung te chu kong sira an lo ding thupa helama hian kalakal ngai lo ring kan kalna tur zo la chu ka ngam der si lo atlan zel do ni moti lain kong re la ya chuan adinga ka thodep dep mai ama po chu ka en ngam lok lo enge soi turi nei zoite fia taxi aron ti chuan ama chu ka ena mala bi ngura athu soi omzia kha chu ka she hau lo enge soi tur ka nei i pasal hluinin khan in thale emni ti in kalam chu aron thlezawa kalo ner nang mai
tu nge chu tiang chuan soi ma ni in jing tok zet chuan ka ti a alo nui ani chu ti nge karil rui ti bai reng ati le muk I thu soi hi engma omzia ka shelo min da liat le vat ro ka ti a kalam ron hoi chung chuan ngun deuh hian min en dan mol chu ti nge he tiang hian ni itan engbo ti ka huam lain khapa kha ithlang zo ka ti ina kai le suka sha zwala soina ani ti ka sha chuan zalo zet hian kanuya amita ron kan ak mai sha zwala chu ka hun kal tu ani ka hun kal tu wanga ka tun hun ti bai ka tum hau lo ka lo ti a amit minga chuan be seina ka mu thei min ron nei le sal pa hian ka bianga ron doma ka lungphu chu adik lo le ngal ringot tu ka chil chu kalem deuh khala ka zam tak zet min nar to su o ti in min ron nei tel tela thok po ka thoto lawin ka sia a muin ka mui ron si cha chu ka mit ka chinga ka nar hau lo du tho zet chuan min ron fo pa ka thiam ang tok chuan ka lo chang let ve buk nuam ti na ka le shat ngai reng lo hi ka ni a in sum chu har takani mai ka la kut chu a hlei sot khopa ka kor ron jen chawa tum chu ka lo dang vat in sum tum tak chuan ka in la shanga a mela chuan alung oi zia ka mu thei engma soilo chuan ka in siam tha a ka dan chu a lai hu maya ka che te chu a khor vek mai ka la ka en chuan a mui twai na lo nui suka mel thata ka ni ka en ring lai chuan min ron ena ka lai lutuk chu ka hoi sun ngal vat a che sat sata motora te nung ngal zat kan let le wangwanga kan in lamin pan phui ka ring ngota engma chu ka soi chuang lo kan in thleng chu kan ngoi dun le renga ka chhuwa don chuan ka va mil le ta ka kut lo lavat engke ma fel tu ania tuna chuan min nar to su ati a ka ngai to a ka nar lo ma se thil sha chhuwa ka nei bial nui nei kha ka ti a sha thiam lo mel khop mai vu inami kha ka ti le chu alo nuya ka rin lo dan hlirin om ta mai he pa hi bial nu hlui ti ngutin min changa ka oi hau lo tu nge ma ni bial nu hlui tin na leng dun ngai ni oi lo lutuk in dan na chang chuan a hlui in an lo kha in ngai zong pa ngai in ang in dan ka soi zo ma chuan I thi khle ni mo ati li a ka chu ka chip mak mai ka kal don ti in chwa mai ka tuma min lo la wan rang chu ni in thik tla ka ni hlei nim nang ti lo mi chedang tu ma in ka mi thi an la ngai lo a chun le anu nung ber tur ni ati chu ka thil ngai thak nuam ti zong ta ka soi wang nge ka in jin ma in ka nuya min lo nui let ve buk ka bel nu ati le chuan lom to tak ka ni nui vur chungin motora chang chuan ka chhuwa ka nui vur chungin ka ho ani ber mai ka chung te la chuan chutia ka khelot vur chumin lo mil du khopa ka mu ta fu ve ema ka nui top thei lo nungila chuan a chan min han zot nga la ka soi du lo thung soi lo po ni ila shat khuna la nei don thawa lo soi vel kha ka pe lo ani boitia ka bwala lucy li anu tei chawkala ma erongan bol boka boitia ka bwal chu in nu adu tlat lawa kan han in pot nok maya ton hnaya run lu lul thara ka zai dam na hian athlin lo lek zel zanre elain isa ka chu in chei deuh hian run luta cho kan lo e ron mu chuan rin na nung I lo la in siam na nge ti ina sana bun lai chu thlek zawa nungi po chuan sha chwa nei ni om tak hian a chala doma ka lo theng hil min dera lom min lo ngak ro ka rei lawang ti ina e ngal soka an thil ti tur ka zo chuan kanin khom don tu lai chu in khom that ka ngai kanu in kem min lu ti ratuma pumpel ol sam ber chu in khom ani tlat sia isa ka chuan a ti do a ril ru mai chu nungi chu a in siam deuh soka isa ka la in man mo turin a lo tur sek bok ama ang em chuan anin ngak rei to bik lo e vu in ron tha to chi kha tu nge inui vur bok sia bial pa te hi lo nei nge isa ka chuan min ron en pa hian a ti a ka lo nui ringot inei tak takami thu tak zet hian a ron tili a lo thon mel lu tuk chu mak ka ti zot ma la shil lawang che voi tam ka zot to kan nu thloi hian bial pa nei chiang alom ti in nungi chu pin dana changa ron chhuwa ka nui le ringot inei tak isa ka bok chuan a tili a
em chuan kalang ti in nungin a pot chhuaka an in hnial le in ka hria kan nu fa buk chuan kan oma Lucy homework nei te ka ti puya boite an phone alo en buka kan bai nu fa hlom khop mai anu ti in boite an ka phone min ron pe a mai kalan alo kol chu ni in boite a chu pomin ka chang hal wata engei ti ka chan rol chuan a ron ti a ka nui le tu naw pang homework ka ti puya ka ti a ka lai ringot ani chu mole keini po jubi in a zawchia atili a soizom tur chu wang takani angoi le wangwang nu a ka bial nu a ron tili a boitia en chung chuan ka nui var mai ka ti zoi sepa ka ngai che a ron ti le chuan chan dan tur po ka shelo kan om dan chu anaw pang chia ka ti buk si nuam ka ti tho buk si min ngai ma lu tuk zoi si a sha thamlek chuan ka ti a anui ri chu ka she thei ka bulai lo chuan ka ngai ja che a ron ti le khera ka oi em lovi a I in la zai vel lutuk o ka ti le shama ka zai alum ala ti zui reidon chu kanin bia a kol kan off meu chuan nungi ti in khom pu an ron bang tu a ron thleng cha chu a phun le ngal ang tun tu na a chuak hleka lom lo hian a ron hol ja maya hei pui hi mi pui thi ala soi rew wang ti po hlo enge ni le ta a ka ti a boitia ka pom mu thil wangin tong zoi turin ka lo signal vat bok mei chi pakhatin ka in chei dan hi a thinga lo tia anni anga nei nung ni la chuan kormoi tak kan ha viang chu mi soi sel vel hi an pe lu tuka kan kal chan kan chian phot ti chuan kan in cheina chu enge poimo na a zo om phot ti chuan ti ro a ti chuan ka lo thlop khop mai tunlai chu in cheina sang to a mi in an nei zinga tha an thlang chuaka a nei deuh hawin Sunday tin kor tharan han ha a an nei anga piang midang te pon nei ve thei tura hian ngai lo se ke ni ang mi tam takan in khom na na kormoi pahni thum vel bak nei lo an tamasin kan the anga moin kan in chei vi a chu tyang lo soi sel hi chu a tu lo lu tuk tlat a ti zom le bok en vong tlak ni ai chuan en ton tlak ni a thazoka mi tam tak shat ni ai chuan shat jeng tlak ni a thazok bok nei nung tak ni ain ma ni ne lung oi thiam an hlim zok bok pathian thu sha tak mi ni ain pathian thu zo mi ni a hlu zok bok sharing ro ma ni nei to ka lung oi te ba ka nun o man om ngai lo ka ti ve do a apom ve khop mai a in thak zo aron thu chuak le in tlaya zo na ngai bok chu min zot non li a sha chak mel khop isa ka pon lo zo chuak nge ro ati ala ti tak deuh dewa ti dai la ka ti chuan ti dai lawang soi mai ti ati li a kanui ringot isa ka bula hian engmai la soi lawami ti in an chong chang chu ka zot ta zo ka ani po chuan thadeu hian min changa ki ni chu thian ang hian kan moi zokin ka sheber tu kan han in kom nel tel tela ka du na kha thian in du na satli a ka ngai tu a mel tha chu ka tilutuk ma se ni chadang du anei ti shereng chung chuan engma ka shil thei lawalum ti hian kan hlim tlang zok ati a kanaw ngai to na chu puitling ka ti in tha ka ti ve tak zet thil dang min soi pui dai te tum ngota ka zo na chu ala ti ta shrama min zo ngun em wang chuan engkim chu ka shela amit meng chu apong chuak lo chawani a khichu a alom mel vur lu tok chu ka nue cha zok tun chom chui thlang swal mi alawang hepa hi chu ka hmu tira tang khan ka merin zong takania ka lo du pui top che inin mereu si ati ve na samai zanare ta ka chuan khuma kan in sona Lucy po chuna amunge ni amotela chwa lo thu soya anu te nen phone an bi ngur mai ke ro ka mu hil har lo mu mangla chu ka nei mak khopa Michael anen biak ina kan kal du na in nei puya min som buka kalom lu tuk chu ka mit tui te tla hial mai kanin kwa lai chuan kong khar chu an ron hong ri roka ke in chuan sha zwala hi Lucy kai chungin lo lu ta akut le lama tang chuan ti se na far zoi bok ka lau thong lu tuk chu mai kala kwa in ka mit ka ching tanguta ataka ka har chuak kok mai mu mangma ni se ka lung phu ti chu adik thei lo ka sira mu Lucy chu ke na tui de win lo mu hil ti ka mu chuan ka thode u hwai bok sana ka en chuan jinglam dar nga lo ri don to a mutle po chu ka chak tu lo ka phone chu ke na biak tur ka shat lo wang chuan group message ti chu ka chhar thla thuak ka
mai kala online jing lo veo mai la ka check ta thawa mak deuh mai in alo online wang maya jing hma taka tungi abia kang ti chu ka ngai to le ngut ngut tu ka belpa ni to thau ti in a message tur chu ka taipa soi tur po ka chuang lo iwa thau ma ve ti chu ka thona rin ain alo en ma a typing ngal buk chutia a message ka chan reng lai chuan a ron thlinga ka open ngal wat na kala thoka vo in chu dor ka local man lawang ka pu in sakna lama ka kalangai ti chu a ron thona ka chhiar zo cha chu ka ngwai ngal vek thei ilamulawem ni ka vatili a sin no re lote a phone call a ron luta midang ti har ka lo wang chuan ka tho chua ka sitting room lama ka vachu ka chan rwal chuan kalamulo a ron ti zoi khopa na thok tlai war ani nge yang tinge nai nga vyawem ni muthat kha pui monya ka ti ve vata anui ri chu ka she thei min ngai to em ni ngai to lutu min ngai to reng ro anuam ka ti ka thu soi ne in min lo deuh chuan ron ti ke po chu ka nui le ri iwa thau ma ve a ron ti le chuan ka tho ma chan chu ka lo shil vata tun lai ka mu mang that lo tho te thling chuan ania ka shil ni kan in nei vata ngai ani chu engwang chuan ka bulai muthuna chuan mang thalawi nei to don hlei nim in ring tok tak hian ron ti le ringo chuan ti bodan ka thiam lutuk a ti chuan lom lawin ka nui suk suk mai he pa hi chuan min ti hlim ve thina ni kan in ngai zung dek deka in nei te lo soi pasal nei po ka lo tum to hlei nim fiam tho deuh reuh hian ka ti a rum ngut chu phone atang pon ka hre chiang khop mai engwang chuan mo pasal nei tum lo a o tang chuan lom lo ang fiam tho ti po hre thiam lo em moni mi pa te hi injin om lo ema ka ti li mi pa angin min en su a ti chu ka hre thiam hau lo mi pa nia mi pa anga ka en lowin eng tianga en turin nge mo min du ni mi pa ang lowin eng tin nge ka en ang che Michael zir sang zwala angin ati fiam nuam ka ti em wang chuan thil dang ka soi le i Mizo ming hi ka du zong ani lo eng wang chuan ex khan i Mizo ming hlir hian na ko thin che sia i thi kem ni thi ke thik su i sam ming hian ka ko jiang che ka thin rim changa piangin i Mizo ming hian ka ko thin bokang che ka ti le alo nui ringot dar ruk thleng chuan kanin bia na tho tur la nei wangin phone kan da ka ngai veng veng mai kan om dan chu nuam ka ti sha zwala ne na kanin ngai zon ve lai ka chuan tong kam shat nuamin min be ngai lawa engki ma khan min hmai chha thei hle ni kha ka du emo du lawe mo sha zwala le mai ka la hi ka te khin fowa chu ka te khin na chuan mai ka la hi ala chak jok zel bok kana thok tur kal te chu ka jang khai khopa ka hoine lama piang chu amoi em vek mai ani tuna tak hi chuan tu man min ti thin rim thei po ka ring lo dor ka thleng te chu ka nui sa nga lu te te chan dun po ka nui deuh reng wang chu nge mak ti mel deuh hian min lo ena anni hi chu khovel ti fam kim tu mai an nya han ngai mo vak ka tum to lo shatila chuan ka hlim chan min jot ve se ka ni khat ka hlim chu engi a chani lo zon vaka hlim na hi du du huna nei thei po ni hlei nim ka ti chu a phun nya ne thil thar enge mo chu om chia ngang ala ti nya nya mai chang to lo chuan ka na chu ka chhun zoma kan dor hi chu pathian mal som na in order kan mu ve renga na nei lo lai kan nei ngai meu lo ni leng hun chu kanin thui tluan le thaka nat na la hian min ron ve ngal zel boxi chhun chu le zawa na kan chan le don chuan mai kala ron lut hlula anunga nun sangin ron zui ve bok voina local lo tur anga in sui wang khan tu ma chuan kan be sei lowa chutia alo lang thut chu kan en phok lom ngang mai in na thokru manpui ko office a local ti atiram maka midang chuan min hawan ringa tu ma chuan a chanan shelo nun sangi la chuan ti swali nei mi ala ron ti rama ti swal ka nei po ka shelawi office lam chumang changin kapana min mu adu chan tur chu ka shi hau lo ka bel pa ma ni se kana thona chuan ka boss ani ti swal ka nei tur ang te chu ka ngai tu engma ti swal ka nei buk si lo kong khar chu ka honga muang changin ka pan na ya sofa hian alu dom chungin lo thu
kalut min mu chuan akut zaizirin abula kal turin min lo ti a kapan hnai ve vat abul ka thlen rual chuan abula min pot thu a min kwa hlu mai tinge ka ti deuh hu a dan chuan min thawng deuh ani ka chaw ati zoi sapa engwanga chaw chungchunga local khir nge mu ani le anunga chulpa chuan I local du khir ani kha ina de chul ha dam jok turania ka ti ve boka a thodeu hama azoi bok nen a chaw ve hle ni turani in ngai zon tu ka tanga in mu lo top chu ka du lo ati le moka kanui tangot athu soila chuan min ti lom em mai le ngala min mu du wangin chaw chungin local chu ni taksia kamala alu ngatin aching de uwangwanga asam chu ka lo chul sak bok zep mia lo chuan tuna kanom dan hi anuam ka ti kabula thamang taka omte hian min ti hlim zwal bok kabula hian azir ema lom lowin ka khivur mai ani minute enge mo chena mon nuwa ka kai thawa a pe lo mel khopa a khongai thak zuk tikhan lo muro ka valet li ang ka ti po chuan a tho chuak du tlat lo thote ka ti chal wang chuan a thote rama alu ka toy buk chu ka lo siam sak wat buk ka moya ron fop cheu pa hian ibula hi nuam ka ti ati deuh moka a soipur ang rengsia ka nui te lam za zok a phal lo chung chu ka chwa sana ka rei le lu tuk chuan medangin min jing hlelang ti ka hlawani shati po chuan zo na min lo zot wata engma ni lo ka ti chu oi lo mel khopa engma soi zom le to chuang lo thung vo in chu engwang nge moni ka thil thria dik thei reng lo maya ka phel non sek mai ka lo zai dam zok lo bok nen ka dim to lo khopa shatin apon khai ti chiange nui chung bok chuan ron ti a ka tho hok mai tinge adik thei lo reng ti in ka thu on duai ya ka ning tak zet ani cholri ro he bana hun chep to alo ti a ke po chuan ka phone chu ka khoi san ta dai status chu ka en kwala isa ka pon status alo nei ve nge ya achong thei te reng nen hian status ya nei khat khopa ka view ngal wat ani chu ka ban phak lawa sanga to ti te he ani a he pa pui hi a star nu khan a no lem moni in thlen huna zo chana ngai don ani hi ban hun ani ve le shati nen kanin zui chhuaka midang po ho turin an lo in pe le diam to kan chwa don chuan mai kala po office atanga ron chhuaka a ho to emutia kan bula lo thlen chuan ati dan ngai te in ka lo thlang che ati le a min ei lo deuh chu anom le ngei do ne midang ho vek nuwa kanin zui chhuaka shati pona kal do na min sai le ram kha pon ka chwa chuan rin lo deuh hi ka mu a ani pon min lo mil ngur mai ka en reng lai chuan kanom na lamaron pan pheya a mela po chuan alom lo ti hai the ani lo mai kala chuan a mu ve lem lo aniang akala ka din na tang chuan ka che son ei lo numami ka bula lo thlen chuan engma soi lo chuan ka bia nga ron beng deuh ngota a che dan chuan min thon em wangin ka mil deuh top boya khana lo ti dikani mo I pasali uire sana ni te shaphi me cheduk dak lo lutuk mai ti in chong kam che thei ang ber chuan min an khoma mai kala po ka bula lo ding le ring tu kapi enge boina inei lo ti a sha zwala nu chuan a mil rum ngang mai zak lo lutuk hetiang ang me chai ni ti sha ila chuan ka fapa ka nei tir hau lawang che ka fapa la chu ila pu er zok zo mai moni nai sai lo lutuk mai inun dan moi lo tak hi chung ken sha em an she lo to pang hetiang ang no hinau pang te ta ni thatop lo ti le zat pa in nau pang te om na chu min zo ta ka in sum thei to bik lo enge shat enge kan ti thin po shingo ta mi chutia I fapai ron chan vel ni a dan le khu sak dani sha du te chuan chinom te khazot ta che an sheve kang nanga fapa zungol ve kha ka du wanga loma hnekin min pu chelet jok khang langa ka ti ve a alo ner na samai kha I za the lo dan em hi in chen po kha kalom ngot mai ma se naw pangti en kol kan phal hau lawanya ka tu ti an ni na kan bula nom turani ti in a che deuh chiama kan bul vela omte pon min lo en du khop mai chu ti lam ngai sak thei po ka ni lo ka tu ti a tun ma zunga ngai sak ngai mang si lo tu na taka ka tu ti ron ti vel ni ka ti chu ala na ngang mai a in hum ru na sajja po chu ka mu mai hau lo
zam du hau lo chuan a shimin I tu te kumzat poishat ka ring hau lo I sha em I she lo mo ti in kanui lui vela aming boinak an pian lai pun aron ngai sak du lo kha ania ka zam du big der lo nang ti pa min ron pan na yatum chu mai kala na lo dang vata a che dan chu a thlak ka ti tak tak ani kapi tu ngei ni chu ka shilawa ma se I om dan hi amoi lo khop mai ka min mu lai nge in ku ti la thlak zuya police ne na po kan report thei chi ania a lo ti moka police soilan wang chu nge ni numa mi chu aming khop zal zala min mel da na chang chona thin rim hle ni ti ka shia nakena ingkim kan da soyang ti in min kal sana aron om dan chuan ril ru tu nuam thei lo ka hlo ber po ka fa ti ne na min chen shan hi ani a ka fa ti tel lo chuan ka om thei lawang chu wang chuan ka thei ang anga ka lo be liat ve ngai ti ka shia ni motora ka chuan nu a mai kala chuan thil min zot chip char khopa shil lo kha nuam bok si lo sha zwal la nu ani thote chu ka shela ka hlo thona te chu ka shil ve boka min hnem na o ka chuan thla ti muang khop mai tuna chuan ibula ka umreng to do na lum ingpo ti ro se ibula ka ti the ngil ngai su ati nget chara ka lawin thashung deu ka fa te wanga ti ubai cha ka du lo ka ti chuan a sha thiam lo mel khop mai I fa ti an ni chuan ka fa ti an ni ti na ani mai khatia ngai to na thalo kha chu nei reng reng su ti in ka kut chu aron chela soi thiam thei lo thlama na ka nei hi mai ka lawanga ni ti chiang takin ka sha ni ani chu kata na in siam rem zela min ngai sak le bai puya thul ngai lo kata na omreng na hian atel lowa ko om thei lo tur zia min shat nun tira min hlat turin ka du lo bok min shwai tu pathian khian a hun taka kata na thaturin rawarel ka ti lo thei lo ka in ka na ni turin mai kala hi min pe a lom thu soi lo thei ka ni lo ani kanuna vui chang nei ve chen mai la a hun taka amal som na in min vura ka har sa na to te khan om je thui takan nei ti min sha chwa tir bok nun om zia ka nei theinan har sa na min pe ma sa a tor dan le be le dan ka thiam nuwa mal min som le ka ti lo thei lo ani in kan thlen chuan ron lut koi turin ka som tak na in lama jubi alo om ve zel bok si le lama bai ve khopa zan lama lo len tur thu soin kanin tha thei sha mani isa ka chu an ko ta lo dinga min lo en ngur mai nui sang chung chuan ka pan na ya a mel chu ni dang ang lo takin angwaya lom lo na nei moni thil sha chwa jok ka nei hey iwa brok ve ti in dara ka wa benga ka kut chu alo la sun dai ani chu makti dewa ka en lai chuan nungi khan bel pai nei thu soya thu di ka ni em alo ti a mu ve renge motia nui chung bok chuan ka ti a nui ve hau lo ka tlai to ni mo ati le chu ka she thiam lo reng reng ingi omzia I du no khana nol chem ni ka ti huwa za lo zet hian hanu ya in chu sha ni mo ka du nu in bel pa nei ti ka sha cha hi ati le phei chuan meng bai to tak ka ni shilvat chi chu ka tuma ma se ka ngam lo wangin ka zep sham shama ti in min en le ka lo mil ve ku ra mu chuan nui sukina soi zom le chuna nungina soi khan shil lo tur che in thutluk na ka siam diam to ma se ka thei lo karil ruput mang ka soi wang hian engma modon lo mai la karil ruput mangi lo shat ka du tlat bok si min she thiam ro nom lo ti pha nan mang chuang lo la atili ka bek shui chu ka mer ngot ngot ringut dik tak chuan ka mu tira chang che khan ka lo mel du to che zak lo min ti em ti in a nui le om dan chu ril ru na viau ma se mo thil thadeu mai chu kanu wang ka ti lo thei lo bible min chhar tir ji chu ta chuan thu du deu mai ka neya chu ta chuan mo mangai na ro pui zia ka mu engke matwar ram shama engke marenga engke ma be se ya engke matwar chuak chin ti kha ka dam karenga ka be se book nang chu hlim de win umro karil ruput mang wang hian nuam lo ti pha lo la she ti pha hek su ke chu inu na chhum rei lo ti ata na lo ran le mai tu ra khan min ngai tu pro ati soi tur engma ka she lo athu soi chuan min thong ema ka be se lo thil ngai to po ka ngai to chin ngai mia lo thil ani isak ka ti chuak thei sha mani ka soi kha nuam lo ti pha su
hetiang hi chu hring ni na ken tel zinga tor chhuak ngai thil mai alum ka thania atili a soitur ka shilo ka ti ta top anui suka min ron din nai ngal buk atom nan thil pakhat chia ti ena ron kun niama lodan na chang po ka shilo ron nai zelin ka byang cho ron fop chewa ka rin lo lam dai ani in la sang le in min ena ngai lo lama ngai su ti in anui suka an in lama pan kal mai buk a omdan chuan min thon em awangin ka ding ngoi ringa isaka omdan wanga ka makti na chu alare theilo kan in lama ka chuk thla a pona lucy alo thu a min mu ral chuan min lo pan nai wat anu api ti an lo kal ti in min ko a lucy pompa chuan in chunga ka lut wata ka mi mu te wang chuan thin rim le to tak ka ni vu in chu thil mak pui pui ka tonga ka do theina po hian a dai zo zai to lo kavalu chu min lo en thupa nungin min lo pan wat in sum sham te thade wa in biak tum ula aron te ser sera athu soi chu zom ka tum hau lo an che dan hian ka ngai dana pel to tlat in sum ka tum to hau lo mishing hian do thei chin kan neya kan in sum sham sham nu pu amin larun lui cha la ni chuan ka in sum le chan tur ka shilo engpo ka paltlang mayang ka sutlang ve mia mia to don chun zom zel tur